ale tun tuma chuan ton hriat ngai nom tak mai kan ngai thladon anga ahmat sabera kon pui khua mithi kha ti ani a he thungai nom tak mai ziak tu hi Alfred Rentley darapu ani kum sang hi pakua kum anita in ka sia rol thar chuak or kalani a fur lai ani awangin ka thian te pahni ne na kan zan leng chu ro in mindang lau maya reife kan nga nu chuan kan lampanin maruti var aron tlana kan bula alo din pa chuan ti hian minron sila Johnson ate naw matluya len khangzarin an len khangzar a en nalama tuya atlalum lau mai ti in aron zual kowa kapa hi YMA president ani awangin kan hril hriat nu chuan zual kowa ronkal nun thiama kar chuan matlui lampan chuan kan tlan thangal thuaya ka thian te nen hian a thleng ma saber kan ni nge ani atlak na mun vel te chu kan han en kual thuaka midang lo then ma a thil lo ti ve bor chi ani lo ba ka ti vak tur a om lo boka a chan chu tuilu thiam tu ma kan om lo wang ani minol pui an ron thlen nu chuan zandar khat vel atangin ruang zon na chu kan beitana zan khu a kan zon po in kan hu mai lo luimong lama a then an kal boka zan khu chuan ruang chu kan mu lo awangin atu ka chuan kho then om lam te po ron langin mun sanga ruang zon na chu kan thok chu boka tuilu thiam lo ve ti lo chuan thian ten min phu tlat awangin kalut ve ta a chutia ruang zonga tui kan lilu bar lai chuan kan thian pakhat hian ka kap anal puat mai ati a aron meng phar na sat amaya arang thei ang berin vaw kama chuan kan vak chuak nga la midang chuan an han zong fe a ma se an muta chuang lawa zan khuwa maya chin khat po ching lawa han om ta ka chuan mut a chuakin kan chaw ve ta dewa roi tu te pon min thathiamin zan lama zong ho chu mu ha dam tura min ti angin kan mu hil ta hloma tlai lam dar thung vela kan ruang zon chu mu anita chawani ti chuan kan khuwa New Dawn Lunglei district atang chuan kon puya ruang da turin 407 in kan kalta a mithi hi a mingpo ka hrechi atolo kon pui khuwa lunglei lama rontal ani a votin ru asur cher bok nen a hreom du khop mai zandar sari vela kon pui chu kan thlenga kan ti thei ang kan ti nu chuan kan taksa alo chaw tlang bok nen then khat te chuan zu le ang u ti in zu dor panin kan kala kan in zo chuan mithi in lama kan kal chho le a ei rong bol te chu kan han chet pui ve sok boka ka thian pa nen chuan kan jin kwal khat si a ni vel chu chamang o arem chang alom kan ti a thian dang te an ho to nu po chuan kan la cham chun zom ta a heta hian alom thil mak ka ton chu khohar ina riak ve dang te nen chuan kan ti lai a zan arei deuh to awangin then khat phei chu an mu hil to nge a lamu hil lo chu pali vel chau kan ni ma se kan in pe to lem lova kan ngai tu na komin kan ngoi thap to ani kan mut na bang chak lam chu mola thai vak ang mai hian aron ri hroi maya kan phu chiang kher mai akha tokin tho cham lutuk thok tum ang mai hian ari le deuh hrok zel boka ka lau kher mai atam jok chu kan mu hil to lo tirila min mana adoi chi kalau ni nen tuma va fi angam kan om lo kan jinga upadeu ber chuan ka va fi ange ati a awa chuan engma amu lo thu aron soya chuti lai chuan kan chak tlang lama chuan si hal aron u chu mai boka arap om du kher mai ke chuan mutong u atlai to e mai engma ani lo kha tia nempa chuan kamut pha chu ka han siam tha sok boka ti chuan kan mu le ta hloma kan han mu hil don siar tia chuan in hnuai lam kan mut na zona chuan patling na tua rum ngut thom kan han hrele ta a ka zuang tho zoka ka hlau hle mai ka mul thi hi ading sung mai ani thian te chu an lo thu thap to zoka ka lungphu arang kher mai chuat ong atangin pi kan han tuma a mu thei mai si lo chuti lai chuan asir kila ka thian pa ngoi renga thu chu arak ta chiam maya kan lama chuan aron bok wak pheya akhur na sangai mai ameng a ruai mai boka biak pon min chang lo thiana chu apa ngai thei zan lo hre om ka ti hle a ngati nge kan lo kalve kher le ti in
ka in ngai tua ka in chiril ru hle mai chumi zan chuan thom dang a om lova mutmu ero kan tu amang tameu lo ani atu ka chuan kan hatlang ve a ka thian la chu athil mu ka zo po in min chang du reng reng lo mai chuan ka ngai ati thalo zual ngei mai naktuk zinga kan ho ngal wang wangang ti chu ka thutluk na ani bur to a than nga ni ema han ho kha a za thakin ka hretlata chu wang chawa zan in po riak le tur kan ni a hu phur om kher mai a zan top berna zai khom te an chin nu rei vak lawa chuan mut kan tum le than ta ama zan ai chuan riak kan tlem to mi som or kan ni ta kan ti lai lai po chu mut chuak chuan min zem deuh than to chu wangin kan tluta phak phaka kan mu hil trep to tia chuan in noya chuan thom a oma ari green vak lo awangin kan han ngai thla chiang dewa kanu min puiro ti ni in ka ria a chang le a tho hroi maya chuti lai tak chuan an ar chiara an ar ho chu an iak ka a chang le ari le phur thin boka thlang lam lui kor ruama chuan fi alo ruai mai ma se hriat thei si hian kanu min puite ti hi aron rile thina si hal urwa arwa chuan azom ngal zat mai boka awan hre om chiang kuang tak em ka hlau bok si thin rim lutuk bok si chu ka in se ruwa mombati chi in ar in lam chu fia ngei tumin kongka chu nam hon ka han tuma ar in ka thleng trep ti chuan thliwot tak aron thovuk vuk maya ka mombati ken lai chu amit tamak mai ai mit thon chu nep te a thim dan chu ka soi fia thiam dan ber chuan a thim lutuka a eng lek lekin ka hria ti chuan ar in chu ka thleng to empo ka hrelo midang han au boila ka tlom ngai lak lo ve to in tipa tokin ka kal chuak ve to si leidap pheidu tu chung chuan ka bok wak phaya kan ding chia chu engemoni hi ka khoi fu tatlat mai a vot thler le ngal lau chung chuan trim wai pa kan dap chiang chu ka kut chu aron lum puat maya ka lau lu tuk chu a ayaring om le to lo tur chuan ka au tre na samai chutia ka han au ve le chuan ka bula thil om po chu fi alo to khian a han au tre ve roi mai boka ka hlau luata ka tha ngam to si lo ang heta nget thei ang berin ka pom bet tatlat maya ka nung lam atang chuan tos light eng thatok mai hian min ron chun vu maya thian te an ron thleng zui ngal boka enge ti in an ron tlan pheya ka rei le tos light enga kan en nak chuan ka ria na te then om pitar zun zung tur kawaman fu chuni in awan zialovin awan za thak em kan ram huai pitar la chu kalo pom het le lutuka athilek lek le ngal ka tha ka tlan phei ta ngala chumi zan chuan kamu hil lova atuk jing ma vek voka tuma hril lovin ka thian pa nen aizol lam atangin kan ho ta wang ani adot le chuan chong luri kham huai bai ti sailo chong luri kham hi kan khuwa atanga la lo te van cheng rama om ani helai rama hian saza le sakhi antama sangal muzeu te po an lo om thina aram hi kham cheng chetak le kalhar sa angrem tak ani kong mu malpo a om lo ma se sa an la tama wang hian ka thian pa hi sapelin achuak fawa sa thom ni om tak ma se chan chua thei si lo thom mak tak hi a hre fo maya kal thul pha nan ero a mang chuang lo voi khat chu a thian pa nen helai rama hian an kal du na chuta athil ton chu mak an ti dunin angai na an threlo dun khop mai he an thil ton hi ti hian ka thian pa chuan min thrila ka thian pa chuan voi khat chu chong luri khama hian ka thian pa nen chuan kan kal du na amun kan thlen nu chuan in nga na lai tur te kan soi dun nu in kan wak ranga kei chuan than vong par om na lam chu ka pan ding ngal nal nala ka thian pa ero si om na lama akal thunga kan kal na lai tur hi a sang ni ma se a in hlat lutuk lova ring dewa in au chuan kan in au pha kang ti tur vel hi ani ma se kan thom ero kan in hre phalo thunga ni ti chuan kan pan tur lam ve chu kan pana ka chan tum na lai hi tlemin a chak dewa phim khur tak le sa thom ngai chang ranin ka kal zela dar kar chan ve vel zet mai ka han kal nu chuan ka han thleng chhota
ka chan tum thlan vong par chu an lo tlan le tlan lo te ka han chian nu chuan ka chan na tur te ka han siam zung zunga ka du to ka om na tur ka siam fel nu chuan ka sa chan lo chua hun chu ngakin ka thuta wang wanga sana ka han ena dar thum alo pel to a aron chua har vak ka ring to lo in ring takin ka malam chu ka en rana sanu athar boka ka chan chua ngei po ka in ring le maya dar kar khat don mai ka thut nu chuan ka pia deuh atang hian sa thom ni om tak hi ka hreta a alo chuak ngei don ani hi ti in ka silai po ka mai thei turin ka da a ka malam chu ngun takin ka ena ka thom hriat po alo nai zela aron lang trep to ti hian ka thian pa om na lam atang chuan ring mang khengin silai apuak dur maya chu vele ka thom hriat po chu thanglama atlan thlata dai maya ui tak chungin ka thlir vung vunga ma se ka thian pa chuan akap thau tura ka ngaya ka omna atang chuan chuakin in nga na lai tura kan soi na lam hun chu ka panding le ngal nal nala thui po kalakal man lo ka pia deuh chong luri kham kan ti a chuan mi pakhat hi alo thu a ram mangai kor kan ti mai thin ang kha alo ha a min lo nui vur vura thian pa iram bak ve ani mo min lo ti a karam wa thu le ka man lo thu te ka ril nu chuan sa i chang ve ami ti in ka zot le ta chu pa chuan o chang ve ani mayang chu ma se helaya hi chuan sa chan tur awang e mai kan pia ngolama son sa za chu an om nuala pakhat phei chu achalin aki po athato viawania helai ram hi zong wa na ji po ani lo hi ti in min lo changa chu pa chu ngun deuh hian ka han ena sa chang in ti si in silai le ipte pui tak nial po akeng lova abul vela la mu tur a om bok si lo a mel en chian katuma ma se kalam aron hoi thadu tlat lo akun deuh tlata athil soi zong po chuan ama ka mu chian theilo na turin a in her deuh zel ni in ka hria a athu soi chu mak kati in rin tur nge ani a rin lo tur ti po ka hrethiam lo athu soi dan le a om dan atang chuan mihring pa ngai ni in ka hretlat lova kalsan wat mai chu thabera ka hriat awangin ani le ka ho photange ti in ka kalna tur lam ka han en zoka ka mi mu pa lam ka han hoi let le chuan alo om ta hau lo maya angai na hrelo takin ka han hoi kuala mu tur a om reng reng lo mihring pa ngai ni se ka kalna tur lam ka han en zok chung khan kalbo na man a om lo ti chuan ngai thawak lo chungin ka kalta sok soka in mu na lai tur kan ti ka thlen chuan ka thian pa chu alo om wang to a min mu vele enge ika ti in min lo zot fata angai na hrelo tak hian ka thian pa chu ka ena engma ka kap leinem i om na lama khan silai kha apuak si a i kap tura kalo ngai sin ka ti a ka thian pa chuan i om na lama ani kha silai apua i kap ni ngei tura kalo ngai zo ka sin alo ti ve bok kei chuan silai ka kap lo reng reng silai arik ma khan sa thom ka hria a aron chuak trep ti in i om na lam atangin silai kha aron rita si a ka saka tur po atlan chiat pha dayalom ti in ka thil ton chu ka hrila angai na hrelo tak hian ka thian pa chuan awamak om ve kei chuan sa thom ka hria a i soi ang chi khan i om na lama silai kha apuak ta dur mai si a silai ri lawin atlan cheta daya ika ni ngei turin kaloring asin khilai loka kian tu emani ram chuak ka mule ngala kan pia ngolama son saza atam thule pakhat chal deuh a om thu te min hrila ma se sa chang tura in soi si kha engman ruama akeng bok si lova mihring pa ngai po ani ka ring lo mit khap kar lekin alo bo dai le ngal ati bor bora kei chuan iton ang chia chu kei pon ka tonga lom chong luri khama alo thu a i soi ang chia khan sa om na lai te min hrila a mel la chu ka mu chiang thei der lo ka thian pa nen kan thil ton a in ang chia chia chu mak kan ti dun kher mai ka om na lama silai puak ri a hria a kein a om na lama nge a puak ni in ka hre bok si chuta kan mi mu le a thu soi a in ang le zel bok nen hemini a kan thil ton hi chong luri kham huai an lo ti fo hi ni in kan ringa a hun lai khan lo om vak lo ma se
anu a ngai tu chian hian lo om du tak ani ti in ka thian pa chuan helai rama athil ton hi min thila mak ka ti top theilo an thil mu le hriat zong zong a in ang thlap mai hi ram huai thil ti ani ngei ke chuan ka ring tlat ani a dot le a chuan pukhu ma tharang mihring te hi kan thi rual hian kan tharau hi a chuak nga lin in ringem mi then khat chuan in ringanga ring lo po in om nge yang ma se tuna kan thuron chia tur hi chu mihring te kan thi rual hian kan thla hi a chuakin akal na mun tura kalmai lo hian an vak vai ma support thin ni ngei turani ole soitanila he thil hi ataka thil thleng si a chuan lo om ve pol tak ani ti ila ka soi sual ka ring lo ke inti pa le inti huai ve thin tak po hemi an soi zan hian zan jung tur tak nial pon ka chuak ngam lova ka thawa min man tlat maya ka hlau ve tak zet ani chimlam kho pakhata thil thleng ani a pa ber pulian khoma hi an chung ko harsat awangin lo zau tak nein ni tin mai hian a chuak thina patai matak mai ni in anupui fanau te po chu lo lama a tho chu zat mil chuan a en kolin a chom thei hle a ni tin ni tlawan voi le kolani chuak chiara lo lam na thoka a tru lai chuan lai khat chu ina aron ho tatlat lo maya chutia atuk chon hu herdon po a alo la thlen thei lo awang chuan chung ko nu ber pizik pui mang ang chuan an chung khat nai vai te chu pun khomin zon zai an rel ta a pukhuma bo thu chuan khomi pui te beng po a thleng thuaya a hria apiang mai chu pukhuma zong tur chuan an chuak ve ta ngal zel boka ni alo tlai zela pukhuma bo thu hria apiang mai chuan an zon lo na lam oma an rina chuan zong turin an chua bel zel lom boka tlai alo ni thleng po chuan khomi pui te po chu pukhuma zong tur chuan an la man hlel hlom hle a an la in pel suaw suaw thawani khothim nu thleng po chuan a nu ma reng reng an humia lo maya zana chuan nu le nula hovin pukhuma te in lama anu pui fanau te chu an lo om pui ve boka pizikila ani se pa ber chin hriat lawa po tamai chu amang angin aham hai em ema atrap ringot maya zan alo reitial tiala muthun om bela chuan veng hla le in hla ho chuan chin zai an rel san hloma ma se an in hnai le chung khat nai vai ho chuan chan chin hriat tur a om takin ti in an om chil rot maya chuti chung chuan pukhuma zong tu te chuan zan rei po soilo chuan an lapun bel ta deuh dewa man laya kan pi le pu te ti dan angin mei cherte siamin ram hnuai lam an pan bel zel boka chuti chuan zan khotai re ka po an mi bo zon chu an thul mai thei bik lawa zan khuwa chuan an zonga atu khuwa alo var po in pukhu ma chin reng reng hria tur alo om lo mitlom ngai le tlema vengwa deuh le nula te ho chuan an khoton tira chuan mi bo zong tu te tram chhol hlawin ei tur te an lo siama an in ei puat nu chuan an kal na lam tur thawa chuan an kal le ta hloma chawma lam dar som pakhat le chan ve vel bor ani ang group pakhata kal zingami tlangwal pakhat zun chuak zung tur chuan pukhu ma chu thi in awa muta a mi then khat ho te po chu ron in pun khomin pukhu ma ruang hlom tur chuan an ron kala ma se mak tak main pukhu ma ruang chu alo la vot hau lo maya athi na ala rei lo ni ti an thethiam maya azong tu te zinga kal ho te po chuan mak an ti a abowa kan zonga ni ti a hriat te chuan au te po min au ve om tak hi ani a te an ti hloma chuta mak le deuh mai chu an hmu na mun chu bung kung lian tak mai tuma po ina an to po lo na mun ni in bung thing henga lukun chung chuan alo thi a aban veilam phar chuan kai nei ni om takin akut zung chal chuan alo kok vu le ngala chu chuan mi mak ti a hlo le zuala tlangwal then khat chuan pukhu ma ruang zon na tur chu an lo siam mol boka a then kholama zual ko turin an kal boka kholama zual ko tura kal ho chuan an khokonga chuan thil mak tak mai an tong zui le ta ngal boka an soidan chuan chhun engma ni se ram hnuai ngopil rila kal tlang te angai bok nen an kal chung chuan pukhu ma o ngei mai chuan kha
wala te u luang takin kal ula ka thi to thu hi ka nupui fanau te hril ula ka nupui hne na phei kha chuan ka hmangai thu hi min lo hril sak don nia te ati ani oma chu ba ka in kal na konga phim khur hle ru ram huai te an om mai theiania chung laka chuan in phim khur theinan a hlata in om don nia ti pa in kan kauki a te min ron beng thak thaka an ti boka chhun en lai ma ni se ram hnuai ngopil rila chuan doi deuh tan chuan kalmai mai ngam chi po ani lo tlema lanau pang deuh pathum phei chu an khur hlak hlak ani ome khuwa an thlen donin pukhu ma o bok chuan mangtha u o wala te u alo la ti ta deuh deuh an ti ani pukhu ma te in an thleng chu pukhu ma thi to thu an han hril chuan a chung te chu an trap rong rong loma a thenin an in an lo sing sa a amut na tur te an lo siam boka anupui fanau te trap thom chuan an kho chung chu a fan chuaka mitin mai chuan an khonga in an leinat em maya tlailam alo ni chuan pukhu ma ruang chuan an in alo thleng ta a chumi zan chuan a kha tokin ui an bau renga zo te la ni se banglo an trap thom ri te nen ram hnuai lam atangin si hal le ching hnia an in u chok sup reng mai boka chung thom chu hria tur a om zan khuwa thake an ti ani a ruang an vui ni po chuan ruah sur tur ni om takin an chung zona chuan chhum dum a in vial tup renga chuti chung chuan ruah mal khat po atlam nia mai bok si lo chutia pukhu ma thi hnuwa ni thum zen zon aral hnu chuan a zan li na chuan thom hria tur a om tran ta a sing lam dar khat bor vel ni turani kongka bulamu tlangwal harlai tak chuan ama pukhu ma ti hriat ngoi hian an in kongka chung lama an kal sa reng chu pon lam atang chuan ron pot hong rokin chaukalama phein an chome bel te chu a hong ri in ama o ngei mai chuan maminu chuan chome awan siam chau deuh ve ati thom te chu a hria a hlau ngang mai chu tlangwal chu a tho thuta baklengin a zan po soilo le a thom hno po te lo chuan a tlan ho a chu te po chu pukhu ma thla chuan ani le mai o wala ruang takin in chu i thleng don nia ti in a bai lai te chu tlangwal pakhat zun chuak har lol chuan awa mule boka ani la in lo hlau ve bok a khur sai hlok maya chuta pukhu ma chuan chu tlangwal mutna lam chu panin awa thut nai sau sawa anin siam siat khum tak mai ani chu tlangwal hlau lutuk chu ni kho thelovin a om ngala atuk chuna aron harvele chawani a hlau zia thu a soibang theilowa khur der chungin pukhu mate ina ri atum to lo thu a soi chuak ve boka in riak tlangwal dang te po chuan pukhu ma thla a rang ti an hriat chuan a doi zual deuh te phei chuan ri a chhun zom an hre phata em maya chutiang ani ta ka wang chuan upalam te pon an ria pui ta hial maya azan masalama tlangwal pahni in trin chan to ma se upa ho an ron ria tel don chuan ti in tlangwal then khat chuan in ti pau khau lui chuan an ria chhun zom vele mai boka zan alo ni a hun ngaya chia chuan pukhu ma thla bok chuan angai te bok chuan kongkhar aron pot hong le a chaukalama kalmai lo chuan anupui te mutna lam chu apana tlangwal riak ho chu akal kan ta thuak maya chuti lai chuan an upa pakhat chuan alo moreng chu lo ni in chuta anupui te khumbulamu tlangwal pakhat chu arap chele thot maya ara tlangwal la chuan pukhu ma thla abula loading a mu chu aphuna samaya chuta pukhu ma thla chuan ron bi nain amit mengdur khui le dukrei ruya in rin kwal ruk mai chuan aron en kul maya abeng le biang vela eng emot nang ban lo far thladeu thuak mai chung chuan aron nui le vur maya chu tlangwal hlau lutuk chu athi dang le ta ngala chuta pukhu ma chu in herin anupui bula chuan apamu a anupui mulai chu arizai sin lai chana chuan ala zu thale ta ngal zuya anupui mulai ron au chuak bok nen chuti rual chuan pukhu ma thla chu abo zui le ta ngala pon lama rumri in azui le ngal boka thom ridang rap thak tak mai chu hriat tur a om ngal boka ui an lo bo chu boka an beleu tuar mai boka zo te trapri nen
si hal le ching hia an lo u zui chu mai boka chu zan thom chu mitam takin an lo hre ve boka tuma mu thei reng an om lo nau pang trap ri te nen thom ri beng cheng tak chu kha che vela chuan a thang khok ani deuh ber mai chu ta china chuan an khuwa chuan an hlau ber chu puku ma tharang chu ani a tuma kalfal ngampo an om to lo ni khat chu an khopa pureng kunga chu ama in a fe a an lo konga hian pukhu ma lo chu a oma chutia pukhu ma lo bul a then chuan me lang thei si lo hian pukhu ma ti hriat reng reng hi a lei kapuya lo ding dum zun mai hi a mu a pureng kunga po chu a phuzok nge ani a kal liam don chuan pukhu ma o ti hriat ngei mai chuan pukung dam takin ilo thleng molang che alo ti le ngal ani oma pureng kunga po chu alo atanga a ho nu chuan lukol rotin adam lo hialani zantin mai hian zanre to nu a pukhu ma tha hi an muta fo maya an mu dan tela a in ang lo fur le ngala a thenin thingzara a let ling zonga alo wai tha te an mu a then phei chu lung thil ten avoma a then phei chu a in siam chet khumin a then phei chu nam thu in alo nuk thin ani ome zan khat po tlangwal pathum nularim ho chu alo ti thai le vak mai ani oma chutia tlangwala pumpa thankin to nularim ron ho chu an ron ho na kong thingkung azar puya chuan a le ling zonga lo in khain nima sela alu chu chunglama a om dai anti chuti chung chuan alo in siam chet khum pek ani chu an lau lutuk chu baklenga ron tlan ho in an ni po chu lukol rotin an dam lo ani ome chutia a mu apiang mai lukol rota an dam lo zela wang chuan pastor pakhat kovin pastor chuan tong trai na te aneya ma se chu pastor po chuan angam lo ani ome chutia pastor ber akal bo nu po chuan a chet ngain a cherenga anu pui fanaute in tharung chuan chu khwa chu chua sanin an chung te khodanga om te chu an fin taringot mai ani ome chu mi nu po chuan an in hluya chuan mu tur le thom hria tur a om reng thova khomi te ti ngai na shelovin an in po chu an thria sak ta hial maya kho chunga ero re to ma se alo hlui le a tham hluya ero an la mu fo mai ani ome ma se eng tiklai atang khan nge are len tak an the to bik lo tun nuwa ero chuan soi tur a om zui to lo ani